bung somni parukna tin zif ho chu gibea a sola hena ankala davida chu thaler dep hakila tlanga chuan abiru ani lomni ti in anvasoya chuti chuan sola chu athowa zif thalera chuan israel mi te zinga ta thlan thiau mi sang thum hruain zif thalera davida zong turina zukkalta a tin sola chuan thaler dep kong laka hakila tlanga chuan tranmun akhuara davida ero chu thalera chuan a om renga tin sola chu ama zongin thalera alokal ti arhia a chu wangin davida chuan en thatu te atira sola chu alokal tak tak ani ti arhechiang ta a chuti chuan davida chu athowa sola tranmun khuarna chuan akala tin davida chuan sola le asipai ho tu nera fapa apnera mutna chu amua sola chu tolai lir hual chunga amua avelin mi te chuan ommun anrema chuti chuan davida chuan hit mi a hi melekale joa pa unau zerui fapa abisaya hnena sola tan huna chuan tunge ka hnena kalve ang ti in soya tin abisaya chuan keima inhena chuan kazuk kalve ange ati a ti chuan davida le abisaya chu mipui ho omna a zana chuan an kala tin ngaite sola chu tolai lir hual chunga chuan alo mu a alulama chuan a fei chu leya avit bura tin apnera le mi te chu avela chuan an lo mu a chuti chuan abisaya chuan davida hnena voina hian pathianin ihmel ma chu ikuta ape che ani hi chu wangin fei hian voi khata leya hian ka han chun bet tlat mai teang o ka chun non le to lovang atia nima sela davida chuan abisaya hnena tiboral su lalpa riak thi chunga kutthla ka thiam chang thei tunge om thei ngai atia tin davida vek chuan lalpa nun na chalin ka soye lalpa chuan a chunga kut athla kang chu ani lo vek le athi ni alo la thleng mayanga ani lo vek le indona a akalanga aboral mayang lalpa riak thi achunga chuan kut ka thlak lo tur zia mai chu alubula feile tui thole ro hi chu la ila ti chuan ikalang ati a chuti chuan davida chuan sola lubula feile tui thol chu ala a an kal le ta a tu manan mulova tu manan ria in har anom heklo lalpan tui taka muthil tira wangin an muhil vek ani chuti chuan davida chu ral le lama chuan akala hlafe a tlang chipa adinga an inkar chu hlatak ania tin davida chuan mipui tele nera fapa apnera chu apner mi han chang don lomni ti in a awa chuti chuan apnera chuan a changa lal han au vei tu chu tunge mo ini le ati a tin davida chuan apner hnena mi huai sen inilomni israel te zinga hian nang ang tunge om eng ti ziange lal ipu iven lo ni lal ipu chu tiboral turin tu emo alo kal khale ithil ti dan hi athalawani lalpa nunna chalin ka soye lalpa riak thi ipu chu iven that lo awangin thimai tlak ini e lallubula feile tui thol kha khoya nge a tak han ente reng ati a tin sola chuan davida o chu a han ria a chu i o eloni ka fapa davida a han ti a tin davida chuan o lalpa kapu ka o ani e ati a tin engwangin nge kapu hian a chia hlo hi a ni eng thil nge kati ka kuta thil sual enge om chu wangin lalpa kapu chuan a chia hlo thu hi ngai thate se mido turai thinlung chok tho tu chu lalpa ani chuan thil hlan chu lo pom sela mi ring fa te an ro chuan lalpa ma an chedongin omro se kalla pathian dang te rong bol ro tia lalpa ro kalwa thei lo na tura voin hian min not bo an ni sia chu wangin kathisen chu
lalpa mu phak lova leilunga luang su se varung ve tura tlanga te mi aram wak angin Israel lal chu uihli lek zong turin akal chua kani hi atia chuti chuan sola chuan thil kaloti swalder mayani kafapa Davida lo hole ro imit muwa kanun na hi voina hian a hlut e mawangin engma reng kati to hau lawang che ngai te thil a thlak tak kaloti ta a kaloti swalder mayani hi atia tin Davida chuan changa olalpa fei hi han ente tlangwal pakhat local sela han la ro se tin lalpa chuan mitin an felle an rin omman apedona voina hian lalpan nang hi kakuta min pena a lalpa riak thi chunga kakut kalek du lavani tin ngaite voina inun na kangai hlut sak che ang bok hian lalpa chuan kanun na hi mingai hlut sak sela mang an na zong zongata hi mi chan chuak ro se atia chuti chuan sola chuan Davida nena kafapa Davida malso min omro khai thil ti thei takini omanga ingam zelang atia chuti chuan Davida chu a honga tin sola chu a hmun lama chuan a hole ta a bung somni pasari na tin Davida chuan ril ru in eng tika emo chuan sola kuta hian kalaboral ngei maidon zongani hi Philistia mi terama tlan bo ai tha hi a omdon lovani hi ti chuan sola chuan Israel ram chung zong zonga amizon hi abei adong to anga ti chuan a kutata ka chua kaniang atia chuti chuan Davida chu athova ama le anne na mi zaruk omte chu maoka fapa Gath lal aki sanena an kalta a tin Davida chu ama nen ami tenen mitin an chung kwa in Davida po anupui panni Jezreel mi ahinoa mile nabala nupui Carmela mi Abigail tenen Gath khua a aki sanena an umta a tin Davida chu Gath khua atlan ti sola an rila ti chuan azong le talova tin Davida chuan akisan hena min khongai la irama khopakhata hian mun min pevela chuta chuan ka omange ichi a hlo hi enga nge lal khua a inhena a rengang atia chuti chuan akisa chuan chumini chuan ziglak khua chu apeta a chu wangin ziglak chu tun thlengin Judai ramlal teta anita renga tin Philistia rama Davida a chung chu kum khat pum hlum le thali ani tin Davida le ami te chu an han chova Gesur mi te Girzi mi te Amalek mi te an runa chung nam te chu telam matranga zur ram lampang ai gupta ram thenga an ni a tin Davida chuan ram chu abeya a meya pa in zu reng anei lova beram te sebong te sabeng tung te sangong seite an silfen te alak saka tin a hole a akisa nena akala tin akisa chuan voina hian khoilam nge irun atia tin Davida chuan Judah chimramte Jeramil ho chimramte ken ho chimramte atia tin Philistia rama a chung rengin Davida chuan hetiang hian ati fo thinani an tida ange ti in Davida chuan a meya pa in Gath khua a ruai tur zu reng ane ngai lovani tin akisa chuan Davida thu soi chu o in ama mi Israel te chu a in huat tir ta hle maya chu wangin kumkhua in kachi a hloa a omang ati pha ta a bung somni pariat na tin heti hiania chunglai chuan Philistia mi te chuan an sipai te chu Israel mi te beya do turin an khom chiam maya tin akisa chuan Davida hnena nang le imi te chu sipai ho zinga ka hnena inkal ngei don ani ti hrero atia
tin Davida chuan aki sa hnena ole ichi a hlo thil ti theidan chu I hremayang ati a tin aki sa chuan Davida hnena a that chu mi veng tua kasiam kumkhua angche ati a Samuel chu athi to a Israel mi zong chuan an tra a ama khua ngei rama khua chuan an phum to a tin Saul chuan ram huai ayan thiam zol tele doi thiam te chu aramata not chuak vek to a tin Philistia mi te chu an pung khoma sunema chuan tran hun an vakhuara tin Saul chuan Israel mi zong a khoma Gilboa a tran hun an khuar ve a tin Saulan Philistia sipai hote a mu chuan a hlava arilru a khur zoi maya tin Saul chuan lalpa a han ron po in lalpa chuan mangemo urim emo zol nei emo in a chang lo renga chuti chuan Saul chuan a chi a hlo te hna chuan ramhuai ayan thiam zol meichia a hnena ka kala ka ron turin mizon sakro u ati a tin a chi a hlo te chuan a hnena ngai te endor khua ramhuai ayan thiam zol meichia a omasin anti a tin Saul chu a inbol dang lama puan dang lam a inbela ama le midang panhi ne nan kala zana meichen hen chu an vathenga tin ramhuai ai en na chuan ai mi en sakla inhena a ming kalama piang chu mi ko chua sakang che ati a tin meichia chuan a hnena ngai te Saul thil ti chu I hria a aramaram huai ayan thiam le doi thiam te chu atibo zo to a enga tinge ka thi na turin kanun na thang ikam don ni le ati a tin Saul chuan lalpa ming chalin lalpa nun na chalin ka soye he mi thilawang hian I chunga hremna a thleng lawang ti ina hnena chia achama chuti chuan meichia chuan tunge ka han ko chua sakang che ati a tin ani chuan Samuela mi han ko chua sakro ati a tin meichia chuan Samuela a han mu chuan a au faka tin meichia chuan Saul hnena enga tinge mi bum Saul ini reng sia ati a tin lal chuan a hnena hlausu enge ni I mu tak le ati a tin meichia chuan Saul hnena le atanga pathian lo chuak ka mu ati a tin a hnena eng ange ani ati a ani chuan putar pui hi alo chuaka korfuala ha ati a tin Saul chuan Samuela ani ti a hria a amaya le si in chibai abuka tin Samuela chuan Saul hnena enga tinge hetianga mi ko chua buai ni ati a tin Saul chuan a changa kamang a ang matin ni Philistia mi te chuan min dova pathian la chuan mi hoisana zol nei emo mumang emo po in mi chang talo renga chuwang chuan ka ti tur mi hril turin ka kota che ani ati a tin Samuel chuan chutia lalpana hoisan chia I hmelma alo ni ta ti hrereng chung si chuan enga nge thu mi zo keima manga asoi angkhan lalpa chuan I chunga atita ani chu lalpa chuan I kutata ram chu achu sak chea I then Davida chu apeta ani lalpa thu I oi lo awang le amalek ho chunga athin urna na satak I len lo awangin tuna hian I chunga he thil hi atita ani hi chu lo po chu lalpa chuan nangma le Israel ho te chu Philistia mi te kuta apeyang chewa tin naktu ka hian nang le ifapa te chu ka hnena in lo omang lalpa chuan Israel sipai ho te po chu Philistia mi te kuta apeyang ati a chuti chuan Samuel thu soyawang chuan Saul chuan a hlauta ema leya atluta dera thale zung reng anei talova nileng le zan khua a cho eilo ani si a tin meichia chu Saul hnena chuan a kala alungai em ti a hria a hnena ngai te ichi a hlo nu hian I soi chu ka oya
thi le thi ti in kan he na I thu soi te chu kapomani chu wangin nang po in I chia hlo nu thu chu oi ve thungang che cho tlem tal ka han hluyang chia ti chuan I hon huna tharhui I nei theinan e yang che ati a nima sela adu lova ka e lovang ati a nima sela achi a hlo te chuan mei chia nen chuan an tir ruya an thu chu a oi ta a chu ti chuan leya ta chu a thova khuma chuan a thu a tin mei chia chuan sebong no chom thau a ina chuan a neya avatal thuaya tin changphut ala a meta doidim tel lo chang asiama tin sola le achi a hlo te ma a chuan avahluya tin an lo eita a chu ti chuan an thova chu mizan chuan an kalta a bung somni pakuana chu ti chuan Philistia mi te chuan an sipai zong te chu a pheka an khom veka tin Israel mi te chuan Jezreela tui khur kianga tranmun an khuara tin Philistia holal te chu zatel tel te sang tel tel te in an kal zut maya tin Davida le ami te chuan akisanen hnu an dala chu ti chuan Philistia lal te chuan heng Hebrai ho te hian enge anti a akisa chuan Philistia lal te hena chuan he mi hi Davida Israel telal sola chia hlo heile chen kan hena om to a kan hena lo tluk lu ata tun thleng po a asual na kamu lowachu ani lom ni atia nima sela Philistia lal te chu achunga an thin rima Philistia lal te chu an hena chu mi chu imun ruat saka khan ho turin kirtirla indona kan hena zukal ve su se chuti lo chuan indona kan mel malama atrang mai da ange kan mi te luwala anga apu ne nan in remle hlau si ange he Davida hian ilom ni lam chunga solan asang athat Davidan asing tia achung chang thu hla an sakakha antia chuti chuan akisa chuan Davida chu akova anena lalpa nun na chalin ka soye midik tak iloni a sipai ho te zinga ka hena ikalle I ho thin te chu kamit muwa chuan a thahle maya ka hena ilokal ni ta vo in thlengin ichunga eng ma thatlo na reng ka mu hau lo mai nima sela lal ho te hian an ngai na lo cheni chu wangin Philistia lal ho te iti lungni lo nan kirle la lungoi takin kalang che ati a tin Davida chuan akisa hena ani le engthil nge mo kaloti le inhena ka chung zong voin thleng hian kapu lal bermel ma chu dolova ka han kirle mai na turin ichia hlo chunga hian enge mo hriat inei le ati a tin akisa chuan a changa Davida hena kamit muwa chuan pathian vantir ko ang main I tha a nima sela Philistia lal ho te hian indona kan hena a han kal ve lawang an titlat maya chu wangin I hena kal ve I pu chi a hlo tenen hian zing taka tho ula tin zing taka in thoa khua a en vele kalang cheu ati a chuti chuan Davida le ami te chu Philistia rama kirle tura zing a chuak turin zing taka an thota a tin Philistia mi te chu Jezreela an chhota a bung somthumna tin heti hiani a nithumnia Davida le ami ten ziklak an thlen chuan Amalek hovin chimlam le ziklak khuwa chu an lo run to renga ziklak khuwa chu an lo soisa a an lo hala meichia tele chumi khuwa oma piang te chu aliana te in sala an mana tu ma that lovin an hruaya an hon pui to a tin Davida le ami ten khuwa an vathlen chuan ngai te alo kang fai vek to a tin an nupui te an fapa te an fanu te chu sala an lo man to a chuti chuan Davida le a hne na om te chuan
an o an chua an tra hlei thei lo thlengin an trapa tin Davida nupui te pahnih Jezreel mi Ahinoami le Carmela mi nabala nupui Abigail te po sala an hruaya tin Davida chu amang ang hle maya an fapa tele an fanu te awanga mi zong zong an thin anat ema ama chu lunga den thu an soya wangin nima sela Davida chu apathian lalpa a chuan a inti chaka tin Davida chuan a himeleka fapa puithiam abia tharan hena chuan puithiam kor miwalak sakte khai atia tin abia thar chuan Davida chu puithiam kor chu awalak saka tin Davida chuan chung ho chu umila kala pha ngemle ti in lalpa azota ani chuan a changa ro I phange ngeyanga I chan chuak vek ngeyang atia chuti chuan Davida chu akalta a ama le anhe na mi zaruk tenen tin besor lui chu an wathlenga an min hut chia te chu chuta chuan an omta a Davida ro chuan a zela ama le mi zali tenen chuan mi zanhi chu an chau to awangin besor lui chu an kan ve thei talova an lo omta ani tin phula hian ai gupta mi an vamu a Davida nena an hruaya chang an pea alo ea tin tui in turan pea tin theipui hlom tlang khat le grebra phoro bor ni an pea chung chu a han ei chuan alo har le ta a nithum le zanthum cho ei lo le tui in lo ani si a tin Davida chuan nena tu mi nge ini khoya tanga local nge ini atia tin ani chuan ai gupta ram tlangwal amalek mi chia hlo kania tin nithum anita a kadam lo awangin kapuin mikal san tamayani keret chimram le juda chan chimram te kan runa kalep chimram kan run boka tin ziklak khwa kan hal boka atia tin Davida chuan hnena chung ho te omna chuan minzuk hruai theyangem atia tin ani chuan min that lo tur le kapu kuta mi pele lo turin pathian ming chalin ka hnena chia chamla ti chuan chung ho omna chuan kazuk hruaiang che atia tin azuk hruai thak chuan ngai te Philistia ram le Judai rama ralak tam tak an la ka wangin ruayan thea an ein an ina an lo omdar nuai maya ti chuan Davida chuan nitlak atanga atuk tlailam thlengin abeita a tlangwal zali sanghong sei chunga chuanga tlan che ho te chau lo chu tu ma dama chuak reng reng an omlova tin Davida chuan amalek mi te an lak zong zong chu alale veka tin Davida chuan anupui pahnih te chu a chan chuaka chuti chuan aliana te in an fapa te an fanu te an ral lak le an thil lak reng reng engma chan an nei lova Davida chuan alak sakle veka tin Davida chuan beram rual le ran rual zong zong te chu ala a ran dang te ma a an khala heng hi Davida ral lak ani hi an ti a tin mi zani an chau awanga Davida zui thei talova besor luya an omtir te hnen chu Davida chuan awathlenga tin anni chu Davida muak tur le a hnena omte muak turin an kal chuaka tin Davidan mipui te kiang awathlen chuan chibai abuk loma chuti chuan Davida hnena kal ho te zinga misual tele belialami zong zong te chuan an changa kan hnena an kal velo awangin ralak thil kan vachu le reng reng chu kan pe velo wanga an hruaya an kal theinan an nupui tele an fa te theu ero chu an hruai kan phalang an ti a chuti chuan Davidan unaw te u lalpa min hum saka min do tura lo thok ho kan kuta petu thil min pek te chu chutiang chuan in tilawang tuin nge he thua hian in thu pomang in dona zukkal te chan ang bok chu
bung rovenga lo om te chuan an chang ve turani alom in ang vekin chan turani ati a ti chuan chumini atanga tun thleng hian Israel te tan thupe ka le dana luang turin asiam ta a tin Davidan ziklak khua a thlen chuan ralak then khat chu hei lalpa melwa te lakaralak lom manatan ka thona cheu ti in bethela omte chimramotha omte jatira omte aroera omte sipmotha omte estemoa omte rakala omte jeramil khuatea omte ken khuatea omte horma a omte borasana omte athaka omte hebrona omtele davida le ami te chetlat na thin mun zong zonga om zuda upa athian ten hena chuan athona bung somthum pakhatna chuti chuan Philistia mi te chuan Israel ho te chu an beya tin Israel mi te chu Philistia mi te laka chuan an tlan chia a Gilboa tlanga chuan tha in an tazul maya Philistia mi te chuan Saul le afapa te chuan zui tangat ngata tin Philistia mi te chuan Saul afapa te Jonathan le Abinadab le Malkisua chu an thata Saul chu an beina sata em maya thalkap mi te chuan an kap fuwa nat takin an hliam ta a chuti chuan Saul chuan aral thuam keng tu hena chuan ikhan dai phoila mi han chun tlang ro chuti lo chuan heng sertan lo ho te hi an lo kalanga miron chun tlanganga mi wan khum da ange ati a nima sela aral thuam keng tu chuan ati du lova a hlau em sia chu wangin Saul chuan a khan dai chuala a abo ta a tin aral thuam keng tu chuan Saul a thi ti a hriat chuan a khan dai chu abo ve a an thidun ta a chuti chuan Saul nen a fapa te pathum nen aral thuam keng tu nen ami te zong nen chumini ngei chuan an thiza ta ani tin ruam ral le lama Israel mi omtele Jordan rala omten Israel mi te an tlan chia ti le Saul le afapa te an thi ti an hriat chuan khua te chuan chua sana an tlan bo ta a tin Philistia mi te chuan an valua ta a tin heti hiani a atuka chuan Philistia hoten an ral tha te thuam li saktura an vakal chuan Saul le afapa te pathum Gilboa tlanga an lo thi chu an vamu a tin alu chu an tana aral thuam chu an hlipa chanchin chu an milem biak na ina le mi te ne na puang turin Philistia rama chuan an thon vela tin aral thuam chu astore thi ina anda a aruang chu betsan kul banga antara tin Jabez Gilead a umten Philistia mi ten Sola anti dan chungchang thu chu an lo hriat chuan mi huai sen zong te chu an thova zan khua in an kala Sola ruang le afapa te ruang chu betsan kul bang ata chu an la a tin Jabez an lo thlenga chuta chuan an hala tin an ru te chu an la a Jabeza tamaris thing hnuaya an phuma tin nisari cho an ngeya